Mihrangte thanna chengrang pasaltha Phawthira ka hmuh chhun ang ang hi kan zawm khawm leh thuai mai anga hmai zahawm hle mai ngaithlatute comment a sawi ang khan thawnthu ngaihnawm tak a ni a, chhiar pawh man hla viau a nia marawh chu hei ka hmuh chhumbung ang reng hle mai a. Han zawn chiam khan sawt lutuk lohna te pawh nei ve deuh bawk a, ka zawng rei ta ngar ngar hle mai a hei channel pawh kan chawl rei phah ta viau mai a, tunah hian nga khat nga hnih nga thum atanga kua sarih kan hmu leh dawr a, chungte chu engpawh ni se remchan ang angin Kan zawm leh phawt mai anga, a bak dang kha kan hmu nih leh a inkar thel a mite pawh kha kan ti chhuak leh turah ngai ila a tha ange. Engpawh ni se awm ang ang hi kan chhiar phawt mai ange. Mihrangte thanna chengrang pasaltha Phawthira bung 24na Ziaktu Zela Bawitlung Ngalbual tlangval rual ten kawt chhuah an thlen chuan Upa min phawk tiala chuan an chanchin lal hnena thlen hmasa turin tlangval pakhat chu a han tir hmasa phawt a. Ngalbual tlangval te hmel chu a hlim lo hle mai. An thianpa chu a nunna em in tuar lo mah se hliamna taka tawrh miau avang chuan Hlimpui chu harsa an ti kher mai. Phawkṭiala chuan, Khaile, khawchhung i lut ang u hmiang. Kan duh loh leh kan tum hauh lovin hei, kan ṭhianpa chuan hliampui a tuar a. Mahse, a nunna em kan chan loh hi kan vanneihna a ni a, a pawi khawp mai tih mai loh chu tih theih kan nei ta si lo a nih hi, a han tih chuan. Tlangval te pawh chu an lo bu nghauh nghauh a, khawchhung lam pan chuan Saipui ruang pahnih leh an hliam tuar chu an zawn lut ta a. Phawkṭiala chuan, Sapui kha Lalmual lamah kalpui ula, hliam kha an in lam panpui ula, bawlpu kha tlangval pakhatin han ko nghal rawh se, a han ti zung zung a. Tlangval te chu an upa sawi ang chuan an phe ta zung zung a. Lalmuala chuan sapui pahnih chu an bawhtir zun mai a. Lalpa chuan luhka sangpar atanga mipuite chu ngawi tura a kuta a han zah hnu chuan mipuite pawh chu an ngawi ta duk a. Lalpa chuan, Khaile, hei ka khawti ralṭitu sapui pahnih ngawt mai ka tlangvalte, ka pasalṭha ten in han ti hlum hi a va lawmawm em? Chutih rual erawh chuan kan hliam tuar leh a chhungte kan tawrhpui a, a thei thei chuan kan tlangval hi kan ngai pawimawh dawn nia. Khaile, i ṭin ila, sapui lu ai leh ai loh chungchangah chuan ka upa te nen kan lo titi ange, a han tih chuan mipui chu an ṭin darh ve ta hlawm a. Zanah chuan Phawthira chu Thathangi nen chuan chhun lam sapui an beihnaah hliam tuar tlangval chu kanin an inzui chhuak a. Phawthira chuan Thangtei chu hrilh ruin Chawngmawi titipui lawk a duh avang chuan Chawngmawi leh Kunga te inhmuhna thin lam chu a pan nghal a. Chawngmawi chu a lo awm reng tawh a, Phawthira a han hmuh chuan Eh, Kunga khan min rawn hmuh a duh ang khan i sawi si a, a han tih chuan Phawthira chuan, Ni e Chawngi, hei a ai ka rawn aw nih hi, a han tih chuan Chawngmawi chuan ner nang nang pah chuan, Ai aw chu nge awmzia, nang hian min biak i duh tihna em ni? Pasal tha, tha thangin a hriat chuan a buai thlak vek ange, a han tih chuan Phawthira chu a nui hawk a, Ni e tiraw, i hnenah han sawi duh ka nei a, chu chu hei hi a ni, Kunga hi i pasal tak ni turin i pawmin i duh tak tak em? I lo fiam mai mai nge mai mai lo tih hi hriat ka duh a ni, a han ti tawng mai a. Chawngmawi chu sen ap apin, Pasal tha, Kunga hi ka duh a, ka fiam lo ve. Chu chu i hriat duh chu a ni tiraw? Tichuan, chu chuan enge i tan leh kan pahnih atan tangkaina a neih ka hre pha hauh lo mai, a han ti riat ral niah niah a. Phawthira chuan, Umm, tangkaina nei teh reng e. I lo duh tak zet a nih chuan inleng rawn tir ila, enge i ngaihdan? I pa hi a hel viau vang em? Enge i rin dan? a han tih pah chuan Chawngmawi mitmeng chu chik takin mit khap hauh lo chuan a en kalh a. Chawngmawii pawh chuan chu pasal tha mitmeng pa tak mai chuan a hmuh thelh lo tih a hriat chian em vang chuan a zam ve hle mai. Aw han thian kharin, Ni e, ka pa pawn min lo sawipui tawh a, palai em chu in rawn tirh ka lo ring pha hleinem, a han tih chuan thawk han la halhin, Pasal tha, Keini pahnihin Thangtei nen inthumut tawh tih sukuk chu tih chi em ni dawn? A han ti hau mai a. Phawthira chuan, Chawngi, i zawhna chu zawhna awm tak a ni. Mahse, palaite leh i pate thu a inhnek rem dawn phawt chuan keini aiin innei hmasa ula ka duh. Thangtei pawn a duh a ni, a han tih chuan Chawngi chuan, Thangteiin a hria maw? a han ti ha a. Phawthira chuan, Hria e, in inkar chin fel hmasak hi kan pahnih thu a ni e. I thu in kungah a hnar lo va, chu chu a rang lama rawn bawh zui kan tum a niang chu, a han tih chuan Chawngi pawh chu bu nghatin, In thu thu le, a han tih chuan Phawthira chuan, Anih Chawngi, lo nghak la, kunga chu ka rawn tir ang e. Zan inah in pahnihin thu fim taka ngaihtuahin thu tih tluk in tum dawn nia. Chuan, ka hnenah in sawi leh dawn nia. Keiin ka lo bawh zui ange, tiin a kalsan ta. Phawthira pawh chuan Valupa Saitawka chu hmuh a duh avangin an in lam chu a pan thauh thauh a. Phawthiran Saitawka te in a han thlen chuan Valupa Saitawka, an sepui no nei zawng lo haw leh chiah nen chuan an innang tawk hle a. Phawthira Saitawka'n a han hmuh chuan, Khai le, eng ti tih ah khawi lam lam atanga i rawn tei luh chu le? a lo ti hu mai a. Phawthira chu tapchhak a han thut a, vaibel han pak talh talh pah chuan Kunga leh Chawngmawii chungchanga palai hna thawhsak mai tur leh a kawppui tur atan Upa Nekliana chu a rawn biak tawh thu te a han sawi chuan Valupa Saitawka chuan Phawthira rilru that zia leh A thiante a hmangaih zia a han ngaihtuah chuan theitawp chhuah Chawngmawii leh Kunga tana palai hnathawh chu duhna thinlung pu ve in, Ni e, ka nau, lo lungngai lo la, theitawp kan rawn chhuah ange. I thiante tana i inpekna zah tak chung leh i nau tan chuan theihtawp kan rawn chhuah ange aw, a han tih chuan Phawthira pawh chuan Ni e, Lalpa pawhin Kunga hi a fanu tan chuan a iai bik lo ang chu, a han tih chuan Phawthira pawh chu ngaihngam tak chuan Zawlbuk lam pan chuan a haw ve ta hnak hnak a. Zawlbuk a han chuan kai chuan tlangval tam zawk chu an lo mu thap tawh a. Thawm dim tak chuan Kunga leh Zachhawna kiangah chuan mut hmun chu a rem ve ta vat a. Zingkawl lo eng chu a hnim ruih mai a. Khawdur chhum a intum tel tup tup a, upa te chuan Khai aw to a haw hma dawn hle mai an ti nak nak hlawm a. Thli thaw vuk vukin nakinah chuan chhum a rawn inlet but but a, ruah mal lian tak takin a rawn tla phuar phuar a, ruah tam em em mai chu a rawn tla ta tlawr tlawr mai a, rei tak chu tla lovin a han leh mai a. Phawthira pawh chu hnathawh theih ta lo chu Zawlbuk lamah upa te titi ngaithla tur chuan a pen chhuak ve leh ta bauh bauh a. Zawlbuk a han thlen chuan upa te chuan thlafang chhiarin buh tuh hun chu a nih tawh thu an lo sawi laih laih a. Phawthira pawh chu a pa hoin riah an tum thu te sawi ve in, Kunga te unauin an rawn lawm tur thu te a han sawi ve luam a. Chutia an titi lai chuan a thiante pawh rawn chuang kai ve in, Kunga te in lamah chuan an insuan tlang ta a. Kunga te in an thleng a, ruah a lo tlak leh takah chuan Thathangi chuan, Khawnge, puak zo i han ur puak teh ang, a han ti a. Puak zo te chu urin titi hrang hrang vawrin an nui tlang dar dar a. Khua te a lo tlai lam ta bawk nen Phawthira te pawh chu an ṭin ta hlawm a. Zana Zawlbuka an han chuang kai chu thu dang leng lovin an lalten Sairam chu an rel thu an lo sawi laih laih mai a. Phawthira chuan ngaihtuah neuh neuhin an val upa te chu an upa Nekliana nen chuan chumi tuk chuan an len ngei a ring tawh a. An thu leh hlah chuan eng kawng chu hawi tak ang maw tiin a suangtuahna a kawm melh melh a. Phawthira te len chhuah an tum dawn lai tak chuan tlang au rawn auin Khaih khaih khaih, lal thu chhuak lo ngaithla vek ro khaih, naktip hian Sairam chhuah tur a ni a. Faisa zan sawmriak nena chhuah tur a ni ang. A kal tur te chu tukṭhuan ei khamah kawtchhuah innghahkhawm tur a ni e, tiin a rawn au ta vau vau mai a. Tlangval te chu an phur tlang hle mai a. Phawthira te thian zaho pawh kai a lawm nu Thansiami te in lam panin an inzui ve ta diah diah a. Thansiami te ina zan an tum tawi hnu chuan Phawthira te chu Zawlbuk lam panin an kal diah diah a. Zawlbuk an va lawi chuan Valupa Saitawna chuan Phawthira hnenah chuan, Pasaltha, Lalinah Lalpa in in thian zaho kal turin a ti cheu a nih chu, va kal vat ro khai, a han tih chuan Zachhawna chuan, Kusai, eng thu hla nge ni a? tiin a han en hauh a. Saitawna chuan, Zawlnghak khawkhualte thu hla ah Lalin thu a la duh a nih hmel a, a han tih chuan Phawthira chuan, Tiru, i kal vat ang u hmiang, tinge kan lenna min rawn koh mai lo le? a han ti zui niah niah a. Lal in an va thlen a, luh an dil hnua an han luh chuan Zawlnghak khawkhual tlangval pali leh an upa min chu an lo thu thap a. Phawthira ten thut hmun an han rem hnu chuan Lalpa chuan, Phawthir, chhawna, hei Zawlnghak khua te hian ka puihna, ka tlangval te puihna an rawn ngen a, chu thu hla ah chuan in thian zaho thu hi lak ka duh a ni, a han tih chuan Phawthira chuan, Lalpa, keini thu hla em rawn i duhna chu eng thu nge ni ta le? I tlangval te kan ni a, i duhna hmunah chuan min tir thei alawm, a han ti dam dap a. Lalpa chuan, Khai le, tiin a upa min Phawkṭiala chu a han melh ralh a. Phawkṭiala chuan a fapa te ṭhian zaho chu a han thlek kual dan dan a. Taia, Zawlnghak khawlal fanu Lianzami hi Thinglian khawlalin a kawlh a, a tlan nan se nufa an pe tawh a. A tlanna dang a phut zel a, chutianga an tih loh a an hnial a nih chuan Lal fanu chu ka tlangval ten se chhunin an chhun ang a tih avangin Lal fanu tan hian theihtawp an chhuahin khawtlang mipuite an inseng tawh a ni awm a, chu chu la chhuak turin min rawn ṭah aw a nih hi maw? a han tih chuan Chung Nghalbual khaw pasal tha te mitmeng chuan nel awmna a nei ta hauh lo mai le. Hmeichhe chak lo zawk di riam a. Aia khawte te chunga inlek khua chu engtiang fa kau a khaw chapo nge an nih a? Engvangin nge chung mite chu hmeichhe pakhat khawkhat lalfanu chunga an nun rawn em em theih tih chu an thinlunga zawhna an inzawh an chhan theih si lo chu a ni ta. Upa min Phawkṭiala chuan In kal dawn a nih chuan kan upa Nekliana hoin in kal dawn nia a han tih chuan Phawthira chuan an mikhual te chu a han en kual a. Thiante u, thla phang suh u, Ngalbual lal Savunga khaw pasal tha ten pui ngaia dila ta aw tute kan lusei pui te mang ang kan en liam ve ngai lo ve a han tih chuan An upa rawn hruaitu ber mit atang chuan lawmna mittui chu a rawn dir zawih zawih a. Kan va lawm em? In hming hi khual khaw hla tak atangin kan lo hre ve a. A tu ber hi nge phawthir a ni chu le? Tiin a rawn dak chhuak hau mai a. Phawkṭiala chuan, E, a ni maw? Kan thiam lo a ni e. Tiin Phawthira te ṭhian zaho nen chuan inhmelhriattirna an han nei tlang a. Lalpa chuan, Khaile, Kunga, chhuak ta la, tlangval 40 va thlang chhuak la, chung mite chu insiam nghal se, zan inah in chhuah nghal a ngai dawn a, kawtchhuah in nghak khawm ang che u, a han tih chuan Phawthira te thian zaho pawh chu in lama insiam tur chuan an haw darh ve ta sang sang a. Nghalbual khaw tlangval te leh zawl nghak palai ten Nghalbual khua an han chhuahsan meuh chuan zan tlai lam tawh tak a ni tawh a. Chutia an theih tawpa an han kal hnu chuan Upa Nekliana chuan, Khaile, helai hmun remah hian rawngbawl lawk ila, I han thu mu sak ang u hmiang, a han tih chuan an upa thu chu zawmin tlangval te chu meipui tur fawm leh rawngbawl chuan an phe nghal sang sang a. Kar lovah an han inpeih hnu chuan an meipui chheh hual chuan mutna siamin an muhil ta bawrh bawrh hlawm a. Phawthira te chu zingah an riah hmunah pawh zing chaw ei lo chuan khawvar chin hmain an chhuak leh nghal zat a. Chutiang hlir an i ruk an kal a, A karah zan ruk an riah hnu chuan tukṭhuan ei hun awm velah chuan zawl nghak khawkawt chhuah chu an thleng der tawh a. Phawthiran ngun taka chu khaw awm dan a han en chuan. Khawlian chu a ni viau lo na chungin mihring an tam tih hriat takin an thawm pawh a tha nak nak hle mai a. Phawthira te chu rei pawh an chawl lovang tihah chuan Upa Nekliana chuan, Khaile, i han kal leh ang u hmiang, a han tih chuan Phawthira te chuan khawchhung lam chu an pan leh ta ṭham ṭham a. Phawthira chuan a khaw in awm dan chu melh thuak angin a lang na a chik hle thung si a. Phawthira te chuan lal in chu an pan ding nghal nal nal a. Lal in an han thlen chuan lal leh upa te chuan chung zat zat chu Nghalbual khaw lal chuan a rawn chhuah tir an rin loh teh reng nen chung zat Nghalbual khua te a han hmu chu a lawm hle mai a. Phawthira chuan Lal chu han melh kal chung chuan, Lalpa, khawngaihin i khua leh tui, mipuite hi mi pakhat pawh an chhuak tur a ni lo tih hi tlang au han tir teh le. A chhuak lui chu thihna thlengah an chung thu rel turin ti ang che, a han tih chuan Lalpa chuan a tlang au chu a han tir chhuak nghal zat bawk a. Phawthira chuan, Lalpa, kei leh kan khaw tlangval te hi i khuaah kan awm rei dawn lo va, naktuk hian kan chhuak leh nghal ang a. Kan rawn kal thu hi mipuiin mikhual hnenah pawh ni se an lo sawi tur a ni lo. Tin, a theih phei chuan mikhual zanriah rem ti rih lo la tha in ka hria. Kan chet a fuh lo a nih vaih chuan i fanu i chan thei tih hi hre reng ang che, a han tih chuan, Aw le, Ngalbual pasal tha teh u, in thu ang zel chuan hma kan la ang e, tiin a khaw tlangval te chu An thlen in turah kan khualte hi pahnih te tein han sem rawh u le, a han ti a. A tlangvalte chuan Nghalbual tlangvalte chu an thlen in turah chuan an han sem darh sang sang a. Phawthira leh Kunga chu an upamin Dokhupa inah chuan an thleng a. Chhungkaw hung tak niin hmeichhe paruk leh mipa pahnih, nula leh tlangval an awm a. An vaiin kawppui la nei lo an ni bawk a, an tei huai huai hi a ni ber mai. Zanriah an ei lai chuan pa ber Dokhupa chuan, Kan khua hi khawte kan nih vang leh pasal tha hmingchher kan neih ve lem loh vang hian min zuam em em mai thin a. Tunah hian kan khaw hmar lam Tuihriang khaw pasal tha sawn kan lal fanu hi min rawn dil tlut tlut mai bawk nen kan dinhmun hi a thaw ip pik thlak thin khawp mai. Kan lal fanu hi ama phu tawkah chuan hmelchhe lem lo tak a lo ni bawk nen I tupui hi a ngah ve thin reng reng a, a han tih chuan Phawthira chuan, A nih ka ring, kan khaw pasal tha hian nei daih se nia ka tih ni, a han tih chuan Kunga chuan lo hrethiam thuaiin, Ṭan lak a ngai dawn ngei mai, a han ti sap a. Phawthira chuan, Lal fanu chungchanga hriat tur ṭul a tih ang zawng chu a hre kimin a inhre ta. Zachhawna a pawimawh dawn tih hriain Zan lama Zawlbuk an han kai chuan Phawthira chuan Zachhawna chu titi pui vatin Phawthira chuan, Tunah hian Lal fanu tanna inchhung chu kan luh khung ang a, chutah chuan a meizang hlaptu berah i tang tur a ni ang. Lal fanu hi i kherh thlu ngei tur a ni ang, a han ti ru sep sep a. Zan lamah chuan Phawthira te chuan hmun hran chang dang kan lovin Lal inah chuan an zinga lo tel ve tur Zawlnghak khaw tlangval Dawnthanga leh Ringluaia te ho nen chuan an kal zel dan tur sawi hoin an ri laih laih a. Zan te a lo rei chuan Phawthira te pawh Zawlbuk lamah mu turin an inzui haw ve ta thliah thliah a. Zawlbukah chuan tlangval te pawh lo mu ve hlawm tawhin hma tak chuan an mu ve ta thuai a. Zing kawl rawn eng sen phut mai leh chung tur niin kawl kil a rawn dah duk duk lai chuan Phawthira leh Nghalbual tlangval 40 te chuan an tum lam ram Thinglian khaw lam pan chuan a hnuk hnaihna lai lam zelah Zawlnghak khaw tlangval pahnih kaihhruaina in an kal zar zar zel a. Thinglian khaw ram chhunga hmun biru tak mai puk lian tak awmna lam chu an pan zar zar a. Thinglian khaw ram chin an han thlen chuan ramvak te nen intawh a hlauhawm avangin an fimkhur tlang hle mai a. Fimkhur tak chunga an kal ngat ngat hnu tlai lam ni tlak hma chuan an tumna hmun chu an thleng ve ta hlawlh a. Tlangval te hnenah chuan Upa Nekliana chuan, Khaile, kan pasaltha Phawthira leh Kunga hi mikhual vak vel mai mai angin an han lut ang a, Lal fanu zun zung an rawn ru chhuak ang a, keinin anmahni rawn umtute, an hnu rawn chhuitute kan lo mal nghauh nghauh dawn a ni, a han ti a. Phawthira leh Kunga chu Thinglian khaw lam pan chuan an kal ngau ngau a. Thinglian khaw kawt chhuah an thlen chuan Phawthira chuan Khawm dan an khaw per chu a han thlir kual dan dan a, Kunga hnenah chuan, Ti rawh le, daifem lai in pakhatah khian i han invawm lut ila, zan lamah lal in lamah inhriat tir tur angin kan kal dawn nia. Tah chuan lal fanu chu i lo chik hle a ngai ang, tin, a lo nulen hran loh chuan i pu nawlh ang a. A lo nulen deuh chuan keiin aw a han ti sap sap a, Kunga chuan, Khawnge, nula ruk te chu a har nem maw? a han tih chuan an nui dun hak a. Khawchhung lam chu an pan ta. Dai hnaiah pasal tha in tih hriat tak mai, salu pawh intar tuar na sum hmun atang chuan Phawthira chuan, Mikhual min thleng thei emaw chu? a han ti dek dek a. Inchhung lam atang chuan nu upa tawh tak chuan, Eheu, lo lut ru, lo lut ru. Khual tha nge maw khual chhia le? A rawn tih ve chuan Phawthira te thian dun chuan pen luh pah chuan, Khual tha kan ni e. Kan zinna lam a hla deuh a, chuvangin inkhuaah zan khat chhin zawkah inkhaw nula tlangval sukthlek han hmuh ve kan chak deuh alawm maw? Zan lamah Lalpa kan han hmu ang chu kan lo ti a, a han tih chuan Nu upa tawh tak kiangah tleirawl te mai, mai tai tek mai, hmel tha tak mai chuan Phawthira chu a lo melh vang vang a. A taksa a ser awm te a han hmuh chuan a nu nge a pi tih an hriat loh chu a han bekbawr sap sap a. Phawthira chu chu nu upa tawh tak chuan a rawn thlek chiang leh zual a. Khawi khua leh tui nia tu lalna vang khaw tui al liak nge maw in nih le? a han tih chuan Phawthira chuan Ka pi, Ngalbual khua Lalsavunga khawtui al liaka khawsa kan ni e. Ranngo kan zawng kan han tei hawi mai mai a ni e, a han tih chuan chu nu upa tawh tak chuan che heu leh Ngalbual khaw pasal tha Phawthira, Phawkṭiala fapa chu i nih ka va ring ve, ka ring sual emaw chu, a han tih chuan Kunga chuan, Ni e, ka pi, kan ni e, hei hi Phawthira chu a nih hi, a han ti ve luam a. Chu Pitar chuan, Awhawhaw, hei hi maw Phawkṭiala fapa Phawthira chu a han tih lai chuan chhungkaw pa ber Saikhuma chuan rawn hre hmanin, Tu maw Phawthira chu? tih pah chuan chu palian tawr tha zet mai chuan nel awm hauh lo chuan Phawthira te ṭhian dun chu a han melh khui a. Mahse, chung tlangval pahnihte chu Mi a lo tih fo tawh dan a han vau zam mai mai chi an ni hauh lo tih hriat tak chuan chung tlangval pahnihte chuan an lo melh ve kar mai a. Chu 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 pa chuan a hmuh chuan ring leng lawng chuan Ngalbual tlangval pasal tha tak tak maw in ni a? Khual thuthang hi a lo ar pan chuk mai mai a lo ni lo maw? Khual khaw lamah hi chuan mi ropui taka a chhuah theih thin reng a nia. In la naupanga an sawi uar lu deuh chu a nih dawn hi. Ka kum bih chen in bih hma chuan pasal tha lak tlak nih hi tum buai duh suh u, a han ti hluk a, Phawthira chu a then sak ringawt a. Kunga erawh chuan, Min rawn umna ah hma i rawn hruai ngat chuan ka hmachhawn ngei ngei ang che mawle, ti rilru nauh nauhin a inseh ruh teuh mai a. Zan lamah chuan Phawthira te chuan lal in lam chu an pan dun hnak hnak a. Phawthira chuan, Kunga hnenah chuan, Lal fanu hi a inthiarna hmun lo chik la, a vawikhat inthiar hunah zui chhuak la, a inthiarna lo chhinchhiah la, zanah kan chang dawn nia, tiin rem a ruat dan chu a han hrilh a. Lal ina lu an han dil chuan Lalpa chuan lo chhawnin Phawthira te chu melh kuavin, Ka khuaah hian engvanga rawn lut nge in nih ber a? a han tih chuan Phawthira chuan, Thil a kal dik dawn lo tih a hai hauh lo. Lalpa chuan a tlai lam zuiin a rui hle tih pawh a hai lo. A han hawi vel chuan Lal van lung lam panga nula hmeltha leh nu lian zet chu a han hmuh chuan Kunga chu a han melh zauh a. Kunga chuan. A khai aw Lalpa, min lo hrethiam ru. Kan thil hlu neih i ta tura ka tih ka theihnghilh tlat mai, ka han lam leh ange aw, tiin a chhuak nghal zat bawk a. Phawthira chuan chu Lal fanu chuan a rawn en ve chiah chu a mit a han siai khum zauh a, nula chu a hawi buai nak mai. Chutah Lalpa chuan, Ngalbual khua maw i nih? a rawn tih leh lai tak chuan Phawthira chuan Banglaia chempui inthiat chu pawt dawk zawkin Lal lamah chuan rang em em maiin a zuang phei zawk a. Lalpa nghawnga chuk tuah pah chuan, Zawlnghak Lal fanu, ka hnungah ka tai hrenah hian vuan la. Ka phenah ding rawh, a han ti nghal zat a. Lal fanu pawh chuan rang takin Phawthira taihrenah chuan a han dawm nghal zat a. Lalpa chuan thin ur em em maiin, Engvanga min bum ngam nge in nih? a han tih chuan Phawthira chuan, Ngawi reng khan ka thu awiin awm la, I nun i chan loh nan a han ti chang khal mai a. Lal upa ten rawn bawh huk mai an tum lai tak chuan Kunga chuan, Tumah khan Phawthira leh Lal fanu kha hnaih suh u. Chuti lo chu ka kap darh vek cheu a ni mai, a rawn ti chang khal mai a. Phawthira chuan, Inkhua hi ka nauten an hual bet vek tawh a, chet tumin awm chuan an rawn kap let tawp tawp cheu a ni mai, a han ti chang khawl mai a. Phawthira chuan Kunga chu han melhin, Tiru le, I han kal ang u hmiang. Chet thawh ngam tur khawpa mawl leh lal nun ngai hlu lo chu kan hlut peih bik lo a nia. A han tih chuan lal fanu chu kar che in an tawlh chhuak ta hlawm a. Phawthira chuan fiak thak hian Tumah in min rawn zui lo ula chuan in lal hi dam takin a rawn let leh ang. Min rawn zui lui chuan in nun in hlut lo a nih bakah he lal hi a nghawngah hian ka zai hreh hauh lo a nia, a han ti a. Khaw mipui leh tlangval te rawn tlan khawm lai tak chuan silai a rawn puak khawl mai a. Phawthir a kah tumtu tlangval pakhat chu a lu a silai mu lut avang chuan a thlep hnawp a. Phawthira chuan ring zet mai hian Ka sawi kha awi rawh u ka tih kha. Chuti lo chu in nun in hlauh hnem a ni mai, a han ti leh lauh lauh a. Kawtchhuah an tawlh thlen chuan Zachhawna chuan Lal fanu chu rawn kaiin chak takin an innghah khawmna tur hmun chu a panpui ta zar zar a. Thinglian tlangval te chuan rawn zim hnai zelin an rawn hnaih ta viau maw tih chuan Ngalbual tlangval te silai chu a puak ta zawt zawt mai a. Thinglian khaw tlangval te chu an thal tawp tawp hi a ni ber mai. Thinglian khawdai chu silai ri in a khat hi a ni ber mai. Phawthira chuan ring tak mai hian, Thinglian tlangval te u, chet la suh u ka tih kha. In nun in hlut loh rau rau chuan kan rawn thawk chhuak dawn e. Kan chhawn in a hem duh lo chu lo kiang rawh u. Tiin tlangval te nen chuan an chem phawrh in Thinglian khaw tlangval te chu an pawm chilh ta rep rep mai le. Thinglian tlangval te chuan tam zawk niin han zuam hle mahse, Ngalbual tlangval te sa leh ral hmaah pawh thihna lo buan hneh fo va, thihna lo chei zam thin tu te chu an khan lo hle mai. Mi pakhat pathum ten beih rawn chiam mahse, Ngalbual khaw tlangval te chu an khan mawlh lo a ni ber mai. Thinglian khua te chu an tawlh ta dawr dawr mai a, Phawthira chuan a naute chu tawlh let pui ve leh vatin an innghahkhawmna tur hmun chu an pan nghal zar zar a. Phawthira ten Zachhawna leh Lalfanute an va pawh chuan Lalfanu chuan an khaw tlangvalte pahnih chu thil nih dan a han zawt zung zung a. Tlangvalten thil nih dan an han hrilh chuan Zachhawna chuan, Lalfanu, hlau suh hei, tiin Phawthira chu kawkin, Phawthira, ngalbual pasal tha, A tih lai chuan Upa Nek Liana chuan Phawthira te thian zaho chu a han hmelhriat tir nghal zung zung a. Chumi hnu chuan puk awmna lam pan chuan an kal ta zar zar a. Enge an tawh dawn hre hauh lovin hmanhmawh takin an kal sauh sauh a. Puk an va thlen chuan Phawthira te chuan chu puka ṭanhmun khuar chu a fuh dawnah an hriat loh avang chuan zawl nghak khawpan chuan an chhuak leh nghal nal nal a. Phawthira leh Kunga chuan hnu dawlin thawm an ngaichang zel a, a chang leh an hnu lam thlekin thingah te an han inlawn chhawk leh zawk zawk thin a. Phawthira te chuan hla lutuk lova an hnunga meichher eng rawn lang leh zawk thin chu an hmuh chuan Kunga nen chuan lo chet khalh chu fuhin an hre ta a, ngun tak maiin an han thlek vang vang a, an lo channa hmun tur pawh an thlang uluk hle mai. An hma lawkah chuan lunghmun intawksir khupna hmun chu an thleng ta a. Chu lunghmunah chuan Phawthira leh Kunga chuan an thal chu an han kai kul a. An thalfang atan mau zum an thian ten an lo suihsa chu an han insem phawk a. Phawthira chuan kan mi thah te lu kan la thei lo tur chu aw a han ti vang vang a. Phawthira ten rei pawh an nghah hma chuan anmahni rawn um tute hmasa lam chuan an chan hmun chu an rawn thleng der tawh a. An vai chuan mi sawmnga vel an nih hmel hle mai. Phawthira chuan a vei lamah chuan Kunga chu a han awm tir te te a. Ngun takin a thal chu a han lek kang a, a han tin vang vang a. Meichher keng ber chu Kunga nen chuan a rualin an han kap thawt mai a. Chu meichher keng tlangval pahnihte chu an hrawk a, thalfangin a rawn verh tlang zawk avang chuan an hma lamah chuan an tlu dun hnawk a. Chutia an meichher kengtute pahnih an han tluk buai lai tak chuan thalfang pali rawn thlawk chhuak rual leh thawtin thinglian tlangvalte chu an ṭe thawt thawt ta mai a. An han kah let dawnin khawi lam atangin nge thalfang chu a rawn thlawh chhuah hriat a ni si lo. Hmun him nia an hriatna lai chu a hlawm hlawm chuan an pan khawm tup tup mai a. Chu tak mai chu Phawthira leh Kunga chuan veh hnaiin hlawm khat lo tawm khawm te chu luh chilhin an sat ta siah siah mai le. Chulai ngaw chu na tuar mang ang thawm leh thinrim inhrosa thawm leh Chem leh chem inkhak thawmin a khat a. Chulai thim zinga thing lian tlangval tawmte chu mi paruk an ni a. Chung mite chu pakhat te pawh zuah lovin Phawthira leh Kunga te chuan an that fai leng a. Kunga chu a malpuiah hliam a tawh ve tlat avang chuan Phawthira chuan an thiante um phak vat chu a tha a hriat avang chuan hmanhmawh takin an thiante chu an um ngat ngat a. Chutia an thiante an um phak hnu chuan Phawthira chuan Laikunga chu, Lo chawl la, Kaia leh Suakthanga te nen hian kan lo chhaih leh ange, tiin anni pathum chu an hnufual leh ta thung a. Kawl en det det chuan zawl nghak khawram chin an thleng ta, luite kiangah rawng bawlin an chawl ta a. Phawthira ten an rawn um phak meuh chuan tukṭhuan ei an lo peih der tawh a. Tukṭhuan an han ei kham chuan theihtawp han kal leh a, Hmunbiru laia riah hmun sual chu Upa Nekliana chuan ṭha a tih avang chuan tlangvalte chu hlawm thumah a han sem sawm a. Chung hlawm hmasa ber chuan riah hmun tur an melh a, hlawm khatin zanriah chawhmeh tur an zawng a. Hlawm khatin Lal fanu chu hruaiin an thiante hmasa ber pawl chu an zui zar zar thung a. Phawthira te pathum erawh chuan hnu dawlin a tul huna che thei turin an inkau sa pan reng a. An mit leh an beng an chhi reng thung a. Chawhnu her bawi tawhah an pawl hmasa te riah hmun sualna an han thlen chuan Lal fanu chuan chung ngalbual tlangvalte ramhnuai chet zei tak tak mai te chu a han thlir kual a. Chutah zak sen tan tan chung chuan lawmthu a han phuh chhuak ve luam a. Chumi hnu chuan Lal fanu chuan, Pasal tha te u, ka pa in rem a tih chuan kan khaw tlangval te nen Thinglian khua hi in han nuai chi mit a nih loh chuan kan khaw dinhmun hi kan hma bak a thim hle dawn tho mai a. Ka pa khua te hian pasal tha hming chher leh innghahna tlak kan nei lo hian min ti hlauthawng reng tho dawn a. Chu chu min tihsak theih chuan Nunau leh kan khawmi tu pawh himna kan thlen nan tal in lal thu chhuak ni mah suh se, in luseipuite tan hian in tha han seng leh ula ka va han ti em? A han tih chuan Upa Nekliana chuan han ngaihtuah vang vangin a dik e lal fanu tih charh charh pah chuan zanriah eikham hian zawl nghak tlangval pakhat zawk kha haw ta vang vang ula in lal hnenah chuan min beltu tur tlangval rawn tir turin i han hrilh dawn nia Chuan Thinglian khua hi ding chhuak leh tawh lo turin i han siam teh ang u, a han ti chhum hmak a. Ngalbual tlangval te tih thinrim man chu chung Thinglian khua te chuan an tuar dawn khawp mai le. Pasal thangah khua lo inti ve fo thin. Thinglian khua te leh pasal thangah khua tho Ngalbual khaw ho te innuai tur hian eng thil nge a hrinchhuah tak ang le? Chak lo zawk nih tum lo ve ve khua leh khua te hian An hma lam hun atana hmingthanna an khum rual hian phiar rutu a hring chhuak ngei ang a, chu chuan pasal tha chung nung filawr chu a rawn hring chhuak ngei dawn si a. Chumi a nih rualin nung lama mit nei ang karin chu pasal tha chu a fimkhurna a thlahthlam loh a ngai ngei tawh dawn si a. Chungnung zawk nih hlawh duhna khawvel hi a tan chuan nun fimkhur taka hman a tulna hun leh Khawvel a chang ngei tawh dawn si a. Lusei tlangval mihrat khawkheng chuan a ram chhungah ngei tawlh loh puan sinin mihrangte thanna cheng rang a au tir ang a, a hnam sen chu thisenin a bual ngei dawn si a. Chak lote tana dinchanna awm lohna hun chu Chung khawhnihte inkara thu tha sawi theih lohna chuan chengrang rawl a chhuah ngei ang le. Mipa ten ke an pen lak lo a, chu ke pen chu tun nge rawn kham ta ang le. Zingkawl rawn eng tan tirah chuan Suarpui ngawkawnah chuan khawhnih tlangvalte chu an in ep ta thup mai le. Thinglian khaw pasaltha Thantawta chuan Ngalbual pasaltha Phawthira kha mal leh mala inbeih min chauh em? a rawn ti ta lauh lauh mai a. Phawthira chu a then sak a, Pasaltha, i hote nen khan let ula, chuti a nih loh chuan Ngalbual khua te hian in khua chu kan rawn hal darh vek ang che u, a han ti lang lang a. Thantawta chuan, Min hmachhawn dawn nge, dawi takin pawnfen feng tlak chauh i ni dawn, a la rawn ti cheu mai chuan. Pasal tha hlauh nei lo thin a ti sa ve ta zar mai le. A fei chu kengin a silai chu a hnung puak zan a, chu pasal tha au dur dur chu a pan ta chhat chhat mai le. Phawthira chuan, Naua, hmeichhe an che ang mai a khalaia i an dum dum mai le. I thlarau pawhin a chenchilh peih thlawt lohna tur chein ka han nghaisa law law teh ang che. I naute hi an che zawm a nih ngat chuan in khua chu kan hal darh ngei ngei ang. Chu chu i duh lo a nih chuan i naute kha rawn che lo mai rawh se. Tin, mi chungtlak lutuk lal kha a lu ka hawn i duh loh chuan a tlangvalte hian Nghalbual khaw tlangvalte lakah hian hawihhawm chhuah rawh se, a han ti chang ve rat mai a. Thinglian pasaltha chapo tak chuan Thinrim taka Phawthira chu rawn en pah chuan, Pasaltha, a tawp thleng turin mipa leh mipa, khawkhat tlangval leh tlangval kan inhmachhawn tawh. Tu khuain nge hmelma khuate a thinrimna tilangna i han en ang u hmiang? a rawn ti leh tun tun a. Phawthira chuan chang fak hian, Pasaltha, tawngtui tam lo khan mipa i nih chuan che ti la thei e, a han tih chuan, Phawthira lamah chuan thinglian pasaltha Thantawta chuan rawn zuan zawkin Phawthira chu a rawn sat fur mai a. Phawthira chuan chu pasaltha nakah chuan a fei hmawr chuan a lo hawlh zawt mai a. Thinglian pasaltha chu a ek thawt a. Chuti mai maia zuama bawh buaih chi a ni lo tih a hre chiang hle mai. Tin, a hma a tlangval silai hnung puak zan mai leh sek phiar fat mai palian thelh thawlh chu a mit a han en chuan Chu Nghalbual pasal tha chu a zam loh mai bakah a nui sang mai chuan a tham lo riauin a hre hial a. Phawthira chu a han zuan leh zawk mai a. Chu chu Phawthira chuan a chem ding lama a hum chuan Thinglian pasal tha awmah chuan a chem phek lam chuan a hem ri thlawrh mai a. Thantawta chu a ṭe ṭhawt hial a. Thantawta tla leh chiah chu Phawthira fei chuan a darah a rawn chhun tlang zawk mai le. Thantawta insiam rem fel chiah chu Phawthira chem phe vuai chu hmu hmanin mahse a tan inven ngaihna a awm ta lo. Phawthira chem chuan a nghawng chu a rawn chhawk hmawk mai le. Phawthira chuan ring takin Tunah a han tih rual chuan a bawk khup thlawp a, chumi rual chiah chuan Nghalbual tlangvalte silai chu rawn puak thawtin silai fung chawi ho thinglian tlangvalte chu an tlu thawt hi a ni ber mai. Chumi hnu chuan thalfang tam em em mai hi a rawn ving vu chhuak fur fur a, chu thalfang chuan a tum a rawn hrelh lo chiang hle mai hlawm si a, thinglian tlangval tam fe chu an tlu nghal phawk phawk a, Chutah Zachhawna chu ngawpui khawk rawih rawih khawp chuan zawng chal khekin a han khek ta chiam mai a le. Ngalbual tlangvalte chu khuai rau ang maiin an rawn ṭeh ta huk mai le. Chung mipa nun chan naupangte an nih ata tawh. An khaw pasal ṭha leh val upa te kaihhruaina hnuaia lo inzir tawh te an han che tak tak mai chu. Ngalbual upa Nekliana phei chuan ring leng lawng hian Kha, keimah Ngalbual valin lam ka thai dawn e. Mipa lamin hnam sen nen aw, kiang rawh ka chhawnin a hem ang che, tiin a hma mite chu a rawn sat awp rawp rawp mai a. Upa lam ni tawh mah se, a khawchhuahna Ngalbual khuain a zir em mai a, a rangin a tha a la tha a, amah huaisenna phurna a awm miau vangin a upat anga en chi zawng a ni mawlh si lo. Phawthira ten an duh tawk an han ngah meuh chuan Thinglian khaw tlangval chu ding tur reng an lo awm tawh lo. Phawthira chuan an upa Nekliana chu enin, Ka pu, engtin nge an khua hi ni dawn? a han ti cheu mai a. Upa Nekliana chuan, Khai aw, Saipawna benga fang hmir a luh chuan a bu nen lam a chil pherh vek alawm maw? Tiin Thinglian lam pan chuan an kal ta sung sung mai a. Khati chin kha nga khat atanga nga thumna kan hmuh chhuah leh chu a ni a. A chhunzawm zelna hi kan zawng leh ngat ngat anga. Engtikah nge ka chhiar chhunzawm leh thei dawn tih erawh chu ka la sawi thei lo va, ka zawn hmuh hun hunah kan chhiar chhunzawm leh turah ngai ila a tha ang e. Ngaithlatuten min lo hriat thiam hram hram ka beisei a, video dang kan tihchhuah leh hma loh chuan in zavaiin mangtha muttui vek u le.